pangpar nima bung sari na zep mi alovin han soite Henry anen hian inin ngai zongem karum kong ka anu te ilo dak chuan aron tile tola mese sa kalo biak lai me ka ni veinen tong chhuak mai lo chuan kanuya than kan nya dar kan akpa ka ti chuan a oi vak lo ti ka hmureng lo pen lutin khumsira chuan a lo thu a zo na nga ti hriat takin min en ran bok kabula engma je pangai lo o ka haudon lo chenia nufa kan ni ba ka I than thatak anga engkim I soipui tur ka ni hi ngit chor hiana tili a soi tur min ti hai cham jok don mai ma se kan in ngai zong hlei nem ko ti lai tak chuan message to na lo ri a nute in lo bi ve ngal wang chuan ka zak deuh tu ta a chan chin a soi lai me ka ni box si khwa ka fan pui don chenia ti te mai himin lo thona tlai lama lian chwa puya min somna kha ka lo o ve mai kha ania kan len na tur kan soi dun lai takani bok nute chuan min ring hlel hle to nge yang naktu kaya veng thlanga kal kan tuma apoyem ka ti zoi sepa ka in thlarung tak zet ler min ti ka hlawa min fuina sa to bok nen ka chunga ngai dan dik lawa put ka hlawa ni berang chu poilowe kho chunga fan pui pe che chuan a thalu tu ka lom a ti ve maya lom lo mel ka mu zui lo wang chuan ka thowai mai ingai ang kha chu kan ni mi alawanya onu te thian angin kan in koma ka tile rama idu reng em men han shilte thil hi kaman thiam ve lu tu kanya noi chunga ti chuan ka hmui hnuai ka se ringot to Henry chu chelo ka ti a ka du zong takani ambulo ompo nuam ka ti in min lo du ni se kanar thei kher lawang ti ka chiang chu nu te pon along hu thiam hle zo ka ni nge yang ka shelo ti in ka riat noi ta thawa soidot ka in thlarung kan in kara ingma tak taka ompo ni si lawa ka soi ange in than kan ni maya ka du ti lo soi ve ringot chu nu te bula po ni ma se ka zak deuh tlatani mani a ka thil hril wang che khani soi ngam lawami hena te chu tlangwal fel deuh mai ania angai zon tla ka lom ati le chuan ka lo be se lo lam dei ron soi tlat chu ba ka aizola in le lawan neya helaya ngeta ni lo boka mani a ka soi ang chi a khan atel ve lo shimshima ati le zela mui pet chungin ka lo nui pat pata chu tiang zonga nu te in tong kama cheta ka chuan ka in sum reng du tabik lo a chelo ka ti ma se kan ni mi alawanya lai zetin ka ti ve ta tol mai chelowe a fel bokalom in ngai zong lo tak mo zo na mit mengin min enzuya kan in ngai zon lo thu chu war deuh taka ka shil hnuwa a endan chele I endan thin he ka lo chi kru renga tuna in lein ngai zong lo ni pu in engemo chu a omvat don ani chu a soi lai chuan wang mela pu hau lo lai viawe ti lo chuan omati nuam ve ro khop mai karuma tanga nu te I chwale hnu chuan Henry a message chu ka chang le chawa daring zat vela nge kan kalang ti in ka zota a baikin kan kal don ani mela ka thom no hak tur mul chuan karil ru kaple to dar thum vela tumila ka thian te ina kan koi bokanga alo ti chuan I helovin ka man tur thu ka shila ka phur dan em chu zak theilo ka intilek lek zo ka ni ngai zong nei vat du chan chu ka nei ngei maya tluang awang po ti theyang chu min lo bia khi le tum fawa ka khongai lo thei thin si lawa shom ti deuh chunga in sum chang ka nga chu wang chuan be sei zui tur om to mi alawa keima zo ka in thiar filim mai tha ka ti bok ngai zong dang nei la tluanga ka khongai na po hi re thei mai in ka ringa chuti lai kara Henry ka tong hi thil du om taka ke chuan ka ngai kong engkima ka du zong tak mi pa ni tlata tuk dang zong ain sing ka thoma a midang an lo tho ve chuan cho ka lo chum min diam to chu I ma in kin bwala vo in chu nu te in veng thlanga in khoma ti lem lawanyang a chimwang sur khop mai kan in khom na biak in chu ko ran liana tanga in dang hlim hlot an ni a kan omna takhi a han chak deuh em wangin zukpan ve deuh tho chunga ya phei khok sang ka bun chu ka ti fu lo hle bok holam phei chu ke longin ka ho a lungthil ra tur tam bok si a ke hnuai na du ngat khop mai in kan thlen velia in silfai in thut thlenga kamu dera du da zeta ka lo mutlaya Henry lo lut lol ka wa mu chuan ka thorang te e I man to mi a ka lo ti hloya ti tur nei lo chuan kal ma ila noi sanga ti pa in ka pya chuan lo thu a nute in thingpui in phot ro u ala ma lom alo ti warbok nute hian Henry hi min du pui tak zet ni in ka sha ka lo in to sin ati takna in asyam kep ta thawa thingpui in a kan thu thau lai chuan khoya mo lenin tuma ti in nute chuan alo zota kan right mai mayang kho chung pui la mukim lo ti ro min lo mel pa Henry anati chuan ka lo bu ngata kapi te veng le kan college omna borvel bak mun dang kalakal lo tak taka len chwa ka chak chan ero kho chung fan ti vel ai chuan Henry azui chu ka chak ani ma jok
ka insia min lo nga ka korfal podal ka khup khu zan chu ka ha a sandal bun le in ka sam chu ka thla a makeup ro ka mang tam lo Henry anangai nat ka ring vak lo bok ka wa chhuak phei chu anni pani chuan min lo nui warwara kalang nalan ti ni ka ring ve ringot bai ka kan in phur tur chu korfal ha ka lo fu vak lo ti ka hre chop chila in thlak le du viau ma ila e ma ka ti ve bok si rem lo deuh chuan ka thuka ya phim khuru o tlan chak lo ula varanda tangin nu te in alo ti lang langa Henry dara ka von ta ka chuan ka thunuam ta deu chuk tlan ani wangin kanek lo thei thin lawa akha tokin ka thu thareng boka veng thlang kan thlen thlak meu chuan ka ha hlui thei mai kan college kong ni lo lama kan tlan zela pathiani ni wangin kholai dung chu re ruya borua ka nuamin kan tlan thot zonga thlifi min ka samaron chem te chuan ha adam song song thei kan tlan pel veng te chu min shil zela a thian te in po min ko mu deuh mulmula ke anglo takin thian chunga takani he khwa a hian ium na ri to mi ti in ka zot phonga high school ka kalatangin ka umto evi sanu boral him kha ania ompui sok tura kalkania ka cham zui ta renga ni hi ium rianga nangpon nuam ti ve tel tel mayang ati chuan kapum khop mai tuna po hian nuam chu ka ti tran viau to zok evi sanu chu engtia boral nge a ka ti le a lungphu cholania a hwan kal lo tlurenga evi sa hian a hmu a ati chuan karil rumang duka kanu ka hre chhuak nu chan ve to tho kani wangin a shom dan tur ka hriat thiam pui ve e matina ni college zo huna ilet le ngal donim alo ti chuan ka let le don thu ka shil vata iwangai du om ve heta pasal nein hlen ve maila a soi lai chuan ka lo nui haka nang hleni tumami ka lo ti leta an khwa tak tak ani chuang si lawa mak ka ti ve de uriaw ka shelo le ka chung te hian an phal kher lawang ama chuan hlena chak zok ti soi dana lang renga eng ang chung kwa tanga local nge niang o ti te ka ngai to zui ro rawa chung te kyang ni boxi lo chu heng la ya enge mo han thlak hlel vak tur chuang ang le khodai kan thlen chuan ri lo te dingin thli tho kan in chem tira thlak lo lak sakang che ati wang chuan ka in siam rem ve sot sota kan let le chuan dar thum em polari lo ka thian te ina kan koi don ya ka shil lok to a ati chuan kan hial lem lo khop mai hole ngal nan chuan alama ve bukin ka sia kapi ti in kan tlan tel don chuan min lo hmu hlawin ka kim ki choi choya udongi lo chuak cha chu chiang zetin ka va hmu a min hu ve lo hlau thung kan college thlen ma deu kong peng le lama chuan pengin reilo te kan tlan le hnuwa kan dinga bai ka tanga ka chukrwal chuan kan din na bulchia in chung lama mi thom ri hat hat chu ka hrezuya an thom atang chuan an thanem mel khop mai kan in zui lut ta chu karin lok ang nge in nula le tlangwal an lo om huanga carom board penin an lo thut bial la ya zurim le ziari manam ham ham bok Henry an thut na min ko hwa chuan ka thu a ani ero an board pen na bula chuan va thu in awa belwama akha tokin an rile dar dar thin mei che pakhat hian u far lo fit mulmula min run hmu chu zo na nga mel deuh hian min ena anwam du te chiam lo Miriam heta lo thu pheiro Henry an lo ti ta ka chuan ka tho ve wata ambula ka va thu fel cha chu ka thut pui te mel ka hmu tak wang chuan ka pumalet butin ka sia ka ma a tak chuan kan mi swala thu a koro halovin alo in phel ruak tung zuya midang hau rui mel ta kan men sen room line ani ero film kar thung biar kenan in chop fara kan mi swala ero in coca-cola kenadum verana kanui chhuak teu kher mai nui hiawa bial nu bula hian kan thuange ti pa in chan bete kha ka bula ron thu thara azurim zet chu tor har lamma ani ka mazon ka wa hoile chuan kan mi swala chuan amit ka walo sandrala min en dan run run chu horo min ti mai tur mela pu ako kin lai chu sip zawa ka in sum man lo chu ka lo nui saka het aron ti wang chuan ka nui top chiang hle Henry bel nu mo avan chelo em ve engtin ngen kau che ka pi a me che thu chuan lo ti wara Miriam ni hi Henry anati lai chuan ka chunga an mi ta fu thapa ni ber ka zakru hle na in zaklo ang takin kom lui ve tlata nui sang lo chon ve po ka ta na moin ka sia biari du ve em nula bok chuan lo ti li a ka in ngai lowa ka ti lai chuan an nui tha hlom karin lo devin Henry chuan a in ve te miala zu takhi chu ka in ngai lowa biar hi chu ka in ve zeu zeu atimaya ziala zu ve thin ti te po ka hrele zela ka be sei ang he hu chu ani lo mel don riawin ka sia in van in me tak nula bok chuan lo ti le hluaya in me min ti hian nuam ka lo ti ve thina Henry ponui maya kan in ngai zong lo ti soi du bik lo abial nu omin ka omani to bere kabang mai ti pa evi sa tho thut chu kan mel thapa a theilo I phakar lutuk I poisa tal kharun ta chuak ro zo re man lo ti kha kha a
ngai pui mo lo zetin pakhat la chu kal sun ngal nu la hey chan that lai ban ringo ta theilo ti le a thian pa chuan zui rwala chaukalama chuan an va indi la nyang an tong long long le an nui ri te chu hriat phak reng bok Henry chu tel ve le a min som ve na in angai na chei ka hrelo biar chu lem tamang ti mul kalo hlawa in tro su o bai gi khaldon kha kalo ti le thina a o ve takna in ken ni chu in zo le der to chanu ngai to du su nui hawa rui ve ngai lo kan zinga chuan a fel berani hi mei chha kha na lo ti zat sata kanui toy hle ringot to rivak lova nula pani hin lo luta kan hnung lama sofa chuan thu in zialan tan mul mula evi sa lo let le chu pakhat jok chuan lo kavin tuk verbula chuan engi mo hin soiduna in hnial te pon ang devin ka sia ka hoison le thwaya anua ka va en le chuan mu turan lo to lo si de an ti pa kha lo thleng ve le chia buka ka tel ve don ti pa in ke ep chia chuan lo thurem ve sot sota biar kan in choya evi sa ta ken thum ka man saka pakhat chu ka ser ve don chenya chan bete an lo ti chuan a phur mel khop mai anga viawa mi a awa phal jok ve manzana stek kan la a chan pal tur uthlenga pe to boka ani hi nge tu mani lo mo a ti zui borbora makti deuh kalo nei heng ho hian kan mi swalan alcohol allergy nei ti hi an shat pui lo ti na emoni le an soidan manga hi chuan chu tiang chu ang tlat ani nuam lo ti em hoidu chuan soi mai ro o Henry an lo ti chuan lu ka thing wata ka wazung lo kange khoi ange bathroom om ti le thok ka rwala bathroom om namin ko mulam chu ka pan sui thwai bok kung khar hon mai ka tum chu lo in kala in bual in nin om sek nutling o in lo ti wang chuan ka in thiam lo kher mai let le mai ka tum lai ni chin de lo thleng thar nula pakhat nen khan kan in to ka in hnoya khwan bathroom dang om sin kuta son chhuak pheila step lo om mayang alo ti ta hlawa ka zuna chhuak to bok nen ka kal chhuak ngal lok loka in sir lama chuan in hnoi pan na step chu ka va mu ve mai bok thingphel chhuat umna veranda zau vak lo hi oma ka mazona bathroom ni om tak ka mu chu ka pan ding ngala alo ni ngei boka kalom ru kher mai kalu don lai chuan in hnoi room chunga tanga tong thom ka shaman thwa ka mi oman omani mel min mu man lau de win kalut wata ka in khar fel or ti a chuan kong khar in hungri ka shengala in hau thom ina zui sat bok idu chuan ngai dam ro kanin rol le to ngai lawang chu o chu kan mi swala o nge ani ka ngai dam ti na ni lo ka chan tur hengai twa tel ve ro ka soi chwa ka ni chuan mi ten eng tin nge min hu to ang trap trau chungin mei che o hian ati a i soi lo chuan ingai dam ti na ni chu amut pui satlia lo chi a apong swal che ti thei hil su evi sa o chu vin thak khop mai visa ka du thin je hrat ve tho kha a phu to khrem na chu in pe to lom nula chuan ala ti fana a in sut zui hlop hlopa an thil soi chu angai na ka hrelo hle a ka thom an hriat hlawin ka zungam hau lo le ngal ka tai la chu ana to em mai boka ka ibri langai tlat bok si a phu to khrem na kan pe to a ingai chuan a that chu ka lo ti ma mani chuan min ngai dam don ya o ki hniam le khau zetin pakhat chuan a ti le a chu pa pui chu aril ru nat mel rawin ka lo hrepeka an thil soi la chu pong swal ti te rinok le ngal itima ma lo kalom lu tukania nangba ka min ngai to le katana in pezo an chuang lo in sut fai chungin nula chuan ati veli a an in kwa ni in ka sia nula chu lung chetak zet ti shat thei bok kain rol to lawang ma se zo nun moi hi kalangai dam mi alawanya idu dana ni wang chawin tu ma kan in rol to lawang nang po ala kai tlom le to turani lo eng thil nge mo ka sia tak hi le zo nun moi chu man zana an soi sak rep kha ni lom ni oi le chu ti ni si chuan zo nun moi an soi sak chan kha kare pona nula so zo nun moi an pong sol wang ti na em ni ka be se lok lam dai ani rap thak chuan trap to su tu man ichunga thil thalawan ti to lawang bung zetin kan mi swala chuan atili a ahnunga ben sakni in ka sia zoite a kut beng dat dat thom ka sia a lung che zetin nula jok chu trap le ri a ka hnuka ti ul ve lek lek theinia mole ma se lo lung che ve vak man po ka ni lo ka zuna chuak to lu tuk tlat ka khor deuh ti to main ka sia an kal son har ka ti tak tak ani ka zung rin hre phawek don ti la chiang ringania ka zung mai ngam bik lo ka bup pani chu chip cho in ka ding khong at reng to a thom han nei ngot donila an tong ka ngai tharu emon ti ka hlau ve tum sang si han chho to ro le zial ka zulo ka nga ka lo chawang kan mi swala na ti chuan karil ru in ka lo tur ve mol mola ama jok po chu chho ve ngal mai sela thatur engi muti la tum reng reng chu le
ka tai bor la chu anatin an ngut ngut to zun chhuak in sum meu chu a aya shi oma don em moni ka ti man hiala ek chhuak in sum ai pona shom zok hialin ka ring ip chu har tal tal takani thok te lam lamati boy thei lom mole midang po chu shil ro o mei cha zokina ti le chuan ni ro se kan mi swala na lo ti deuh hluka chumi hnu a pen son thom ka hrezuya thom chu hlatial te ala step a pen chhomek ti ka hrezui bok ma se bang pia lo kala ding pa chu ala che son ve ei lawa enge mola ti cheu chu le akal son hun chu ka thane zong zong som khomin ka nga ka ni bere chuta chiang fek fok hian chingi enge khata khani ti reng aron ti tamai phok de vin kong khar chu ka mela keima min biani ngei chuan ka hre boxi kalut lai min hmu po ni boxi lawa engtin nge kom ti hra thei jok le bang onga omle omlo ka mel kwal vut vuta chu tiang hu tur om hau lo chang du lovin ka ngoi rana thok ka iplat bok omlo ang hme in ka omang ka ti lai mek chuan chingi I om ti ka hriania aloron ti engtin nge min sha ta zoi te hian ka lo ti a engtin nge ka shat lawang I perfume ri manam chum chuma lom mole khwai nan lui lui lo chau che ni kha nui hok chunga ron ti chuan ka inhim kwal ngal dun duna vuin chu ka in kap nem ve deuh bok ani ma se mak kala ti tho ka perfume rim mo ka ti le ha a midang tong ngai thak chin hi thalawasin aron ti chuan ka lo ner nang ringot ka ngai thau kong lobi o ka jung du nya kal sun wat te ka ti vil hlara min chang let le to hau lo chu ti chung chuan kal sun du lem hlei lowa in sum thei to hek lo le ring ma se ka jung thawang tiril ru chungin kin phel sok soka a chuak tong khong to boka ka jung rei khop mai ka jung zo kong khar ka hong tur chu ka tim dewa ka jak no pe ka lom mole asia ta kala jung resource le ngala awa han ti chi lo mai mai tak min lo nu izat vyang mayang a ti te chenin ka ngai to a ka benga sa hat hat thei ka ti chu ka ti kong khar chu ka pot hong ro pa ma se tu man lo to lo intik line nge local sun man le ui min lo bi thlangim le bathroom sir le kil khor lai do te chu ka bi kwala engma phei chu ka hmu position lo ka omanuam lo zui em ringota ka tho ipik tet mai bok ka han chho le lai chuan ko ta tangin in chung laman thom ri hat hat chu ka hre pha a inti boy an omem moni ti in man mo deuh chuan ka pen luta ka valut chun thoma re zui da ka an tang hru lomin ka sha tiro ke ni chu hodon to ang Henry ana lo ti lai chuan zo re makharun vin deuh hluka I tran le don ti hria ila chuan kan in rol boy lawang vin seta ti pa in chera thu nu la chu kok soka midang ero an ngoi thap thung mi in ngai zong mudun mai kan lo boy pui shapani hi ati le ta ka chuan toya du tok ro zo re ma po son dor pa in chan chhuana lo ti ve wata an in chai deuh ata chu ti lai in chera thu nu la chu alo in sut le fai chen enge soidik lo kaneya gel kan tang lo chawa puisa kan seng chau boka sonu son ngai dam ro uti level khanglanga a thu a tur kan ni hleinem a tan ve kan hi kan ti zore man alati cherchera a rui deuh phol bok nen a mel tang rengin boina chau mel viau bok o ama berena ngai dam thei chuan a to kan ni mai chan chhuana ti po chuan ala in beng dai du mai lo a ngai dam thei te chuan enga nge ti ra khana soi mai lo boy lo na tura kan boy shapani chu a ala ti khar reng zonun moi chungchanga an thu in mulo ti ka hrethiama nichin luka pon soi ka hreto a shilfya ran ka ngai lo bok atwar tu nula berina ngai dam thei phota hnu enga nge chu pa po chuan han sha thiam lo vyau mai le ka ti ve deu nula tungkam ka sha dana angai zong ni om takani boka mimal thila ke chuan ka ngai ni e zo rem inti tur angin ti to a rin puin a to ka ti to ti na ni mai lom nula pakhatin na lo ti ve dek chu eng mai shalo nang khan zore ma chuan lo ti vin le hluka nula po chu ngoi zui da ka rin pui anti nula chu ka ven le lai chuan thlang lam tuk ver lam pan hian akala ami tue hru zau ti po ka wa mu theya ka khongai ru khop mai kan ti tur ang kan ti to chu wang chuan engma lo soi boy ve to su mi pa min in rol tir to a atul kan ti ang kan ti ang kan khoi le don khop ti lo hre ro a tan zo ka ila tangi moni le ngala ka mule ni phot chuan a soi lai mekin engma itilawang ti ri wang chuan a top chota kan mi swala lam chu kan en ngai thap bok midang mit mei ngai saklo zet hian akor ha thamol mola engtin moi ti por zeta zo re mana ti chuan lo hoi chuak ve chawa thinrim mai sen ton tona a thian pa intro saklain ani ero in ngai sam mel zeta puthung rin puina du dana soi to kha atok to
oki zoi ruya kan mi swala na ti chuan zori ma mel chu lom lo mel takani nang po hian atile zet chu kan mi swala chuan lo khap wata ilom lo na ka sia ma se kan ngai poimo tur jok chu rin pui ni atwar tu ber po rin pui tho atan ve kalom kan ti nilom ni a oki chu changshan lo ma se thu pe kang mai khawani loya midang ho chuan an pahni chu kan thlir thap ringot to atan ve ka kan ti wanga lom hetia lo ngai dam le vel hi atul ka ti lo chan chu alo ti le a zori ma po vin lutuk talo kan mi swala chu bude hut muta ma se kan en liamang anep lutuk kan in rol na tlak ni lawa ngai mi aro ati le ta ka chuan zori ma chu ngoi tarana adik cha khoi le tlak po ni lo mei chengai dam tok le ka lomani anep lutuk nui suk chungin chan chu an lo ti ve bok chumi nuwa sitting room lama phein an vari bor bora Henry po chu phei vele in an vati ti luama keiro do kan bula chera thu in Henry chu kalo nga ka kan mi swala lo chhuak phei nen chuan kan in mel fu chiang khop mai toite hian kalo nuya a moi min pe soi khum du lek chawa min la kal pel mak zui tuk verbularin puiding chu pana wa ho phei ro u ati ni in ka sia anuam lo e rin pui chuan lo ti hapa an thei ngil wat mayang wa ho ro u pakhat chuan lo ti san maya reivak lawa thanu khlo chhuak phei ve in horon rota kan mi swala chuan kong ka bul thlenga zui ve nge nge he pa pui hi a than te ta na lo in pe zo hrepani don hi a in lak pui mo mel em le nga la ni chin lu kan in chan da na po khan chu tianga ngai thei tur tak chuan atungin ka sia a in la boss ve de we moni sok le alo let le lam chu kalo en ringa chu ta ding me vin rum fe hian min ena zung ring si a ti deuh hluka thok kalo la hok ringot anui me alo le ngal min va han ti zak mai tak ingma po ka soi ma chuan akal sun nu la ka zun lai khan kal sun me lovin min lo ngai thla ti na mo oi le min fiam nan te chuan la mang zuya mai chuan rei ka thu to lo Henry alo phele chuan ho to rin kan in zui chhuaka ining manem kan than ho chu kan khati deuh reng zel kan ri hloya tu ma hian an pai rei ngai lo thunga ati velwa ma ning lowe ti sungin ka changa hel kam nei towin ka oma kan mi swala mai khan min chai zui nan taka man ka hlau riawa chu chuan ka oma tinwam lo deuh riawani ivan ngoi choi ve kan veng lampana kan tlan lai chuan ron ti le a thil ka lo ngai to mai maya angai thazan lo anyang aron hoi zawa ka rui mi alwania o biar cha ka in thina chu po ka in khat lu tukanya ati chuan kanui taringota chulamani lo ka ti takna in a biar in khachumak ka ti deuh lek leka ama ne na in me lo riawin ka shepeka kalo ngai fel lu tuk deuh nge mone makmin ti mel e malom hetia thian ho han hian engma ti ve lo ni chuan anma ni zokhi kan lakan in thlarung zoka anjinga ka omlo phei chuan ka in ngai lo min lo la ke boxi a poisa ka tho ve ngai boka atile sap sapa ka ngai huai mo ti niang in soifia tum mel khop mai jali zu thin ti ka shemya lo zu chung chang soi zum ka du to lo wang chuan ka ti da ya lo nui ru chung hian thante bula ka omlai che in ka zu atile maya ati dan chu hau ka ti angreng tinge chu tiang ti rol pol nan man le ati lo thei thawani chuan ti ve lo mai tur zo kanya chu ero ka soi chhuak lem lo i u kha midang ho khan zu in thelo tin hrena nge ka ti le chuan e taka kha midang hria ta du mya lawanya i lo je pui don nya ati le hloya ka bang bo khop mai tinge a ka lo ti he ho a du lo ve top ala in thup ve tanga a in thup rei thei zo kanya in lo thei lo chang hi nei thina man zan ang te kha kan thian te la hian an du sak ve boxi a khongai thak zo kanya ati chuan anung lama kalo nirna samai zu in thelo ti chu ke chuan za thla ka lak emo han she veu chan tur ka helawa chutia in thupa ngai vak chan tur chu ka muthiam ve hau lo bok a allergy ni te chu soi ve mai turania shoma twar pe mai ka tinya ni a thi pui lo chau kha ania Henry abiar in chan ai puna hole zwal so kin ka sia mi pa hau mol zia hi hetiang thian ho zinga zu in thelo ni chu shom du deuh mai sin ani phei chu thian ho hui khom tu berania isha thiam pui phak lawang ke po biar ke in ve ma chuan thian kum tur ka nei ngai lo an thian ho zinga vatel ve chan tur kha ka nei boxi lawa an bulatil ka du wangin a lom ka in ber an fil hlumania o ila hra chiang ve zel mayang mani hi in sum the nga ya ni maya apui tur china hi chuan in rol du lawila thavik ani mai atile sap sapa in kan thlen tak wangin ka chang zui to lem lo rei lo te lo lut ko in thingpui te kan ina a hole nuwa ke pu intifain nu te e karel puya
kan len na chanchin te chu min zo takna in soi vak tur po ka shelo kan len na ina khan tu tinge chenga tu ina nge kan len po ka she hau lo le nga la nu te nu ya sak khop mai zanria ek khama Henry alo leng pheya parwa ta hawin in khel kan ena aleng rei lem lo apa in lo ko wangin in khel po en zo lawin a ho a mudona ri lo te kan in bele a zo na ni deu reu ni cha si lo hi lo so ya kabial nu emon ti vek chi a nuam lowi ti ka hlau dewa ati chuan chan mai dan tur po ka shelo poi ka ti lo thu soi ringo ti la angai koi ka hlau ve tho box si a poi ka ti thu la chu ka soi du bik cha si lo ka in ngai to boy ve hle ringot mai ni kam hil ma boka jinga chuan ka har ma khop mai tho chuak mai lovin ka phone ka khoi mol mola chu ti lai chuan ka rum bang pia lok pon lama chuan phun hluk luk thom ka sia a ka ngai thak chian chuan kan mi swala o ti ka hre chop chil ngal bok then nula scooty khalzirina su chiani kha enga amani lo pot phoi vek jok ro kan arawina ti ri ka hre som sata ka ganja kung su chat chungchang khan soi ni ti ka hria chuan ka thu chuak lo ya eng tin tak nga yang mo ka ti lai mek chuan chi ngi mai chu an pangpa ri ka ti chevek ti ang oron ti tamai kan in lampana run pen thom ka hre zui bok nen parda chu Kevin tukver chu ka hong rok roka Rose kung bula ding chu ko mai tumin ka ang zowa a ming kala thei ngil dai zui ha thak chuan a hey aron hoi du mya lo nang kha aloron hoi chuang lo Rose ku mum pakhat chu pot thluka a nim wangwanga adanga ban le zat bok hey nang pangpar nim ka ti ta ka chuan ron hoi vuta thliak to su ka ti vin hlar bok chuta ka tukver lama chuan ron kal phei mop mopa so engei sha em ti pa in kan compound in rin na bula ganja kung tu sop noi chu kok wa a shelo ka ti chu huat mel kher mai ka hlau bik to der lo nu te pangpar kha zo sai ti chetu a ka omma pon ati fo to ti ka ria a phu tok chan na a mu ve a ka ngai mya to chu lawa ka ti lui poni bik lo zung ring nu zoi te chang se ta ti chuan rum fe in kamela chuta ron nui chhuak hokin izungri kha record takasin ringtona ka manga imang ve du em ati chu phok je thian ka lo ena oi omlo lau thong se takati line amit ka wachet ral du leka oi alo record tak emoni le nui hawa ka ngai thak tir te ang nui suk chunga ti le chuan ka lau thong tak zet ta ami zia ngai to chuan ka zungri khalo record du mai tur mi zia nei tlat box si I mola mi a ka ti hapa ka mola mi a ti songin min chang Relo te chu lom lo zetin kan in mel dun rana thil ria chwa suk ka nei chu ka van nei pui em tura ka ngai I dilit nga lo chuan man zana isaju ka mu kha ka soyang ka ti chuak phonga a meng rang khop mai I mulo a ti hluka ka mu ka ti ve tlat do he nu zung ring si ner sok hian a ti li a mai chuan a zung ko ro pui si ka ti ve hlaka kan in mel rum hnai ngat to khop mai chuta alan dan thak thutin min ron nui tlon dewa I mulo aron tinon li a ke kalo nui var to a hlau ve em tho chunia ka mu tak top si lo mu e a ka kut zung tang pani chu a mai bula le kangin ate thei ang ber hian kan mer ko pa te reu te ka ti le zet chu min nek mai du tur mela puto khati zung kha zan ina ta na kan ti chwa thei chu ni e